New Year kotler pakhata chuan tlangwal pakhat thian tolai lirin serthum lo zuara a in thuam na en reng achhuhsak asang vak lo ni na lang chapal bunin jeans lui to taklam le t-shirt rong da to takhi a ha a he tlangwal ming hi toma ani kum som liam ta khan an khuwa chuan chian na thlengin lir na taka hinga anin chu ti chia in chu lir hinga wang chuan a chhungte an boral vekani chuti a chhungte an thi veka wang chuan ama chawin kho save no no a kothera te serthum zuarin ama e turlina khop chu a thok chaw ve tok tok thin ni khat chu adan pangai ang bokin tolai lir chuan kothera chuan thei hai hi a zuar le a dor tu anei mai lo wangin a thu hwa dama chuti lai tak chuan police motor lo kalin siren ari ka wang chuan toma chu ading zok mai police motor chu bula chuan ron dingin man mo deuh hian police pakhat hi ron chuakin aron ang har bor bora a hmel chu anel om lo kher mai he police pa ming hi Johnny ani to man hena chuan ron kal ngalin aron ang har bor bora hei tlangwal helai kongpui ti cheple ti top hian tinge helai hian thile zor thin chu baka heng zor theina parmiti in ayami idu na hmuna pianga in zuar their ngotami kaman ngal don che phalna min dil don em a han ti tun tu na to ma chuan a hlau kher mai kut sui chungin khongaina dilin officer tun ma tangin helai hian kain zuar to thina tu ma min la haw ngai lo helai hian zor phal lo ani ti po ka thelo ani khongai takin zor phalna min pe ram ro mun danga in zor na tur ka si lo thei ka zor lo chuan ei tur leina ka nei don si lo ti in tap deuh pur hiam khongai na ange na Mahse police Johnny chuan a tu soi chu apom lo mel hle mai a thin rim so mo ti mai tur zo khian a oma ngoi makro hei thil zor wang hian helai kalna hi a chep ti hria em thu tam soi ngai lo helai mun hi chuasan la iwan nei ni mai ka thin ti rim vai chuan kaman chenga ka soi sa hrep mai che an tia to ma chuan ku sui chungin sar ka soi tongin helai mun a hian ka in zuar ji a tu man nok mi tingai lo wasin khongai in zol min phal sak ram ro a han ti le a police officer chu zalo deuh hian anuya to man hena chuan ani le ka khongai hra mang che Mahse heta in zor man chu min pek ji nga yang ni tin se thlum ke ji thum tal min pek nga yang tu na po hian min pek nga la nga inia a han te zuya to ma chu ril ru boi hle mai mun danga zor na tha hre mai bok si lo lau tak chung hian se thlum chu buk sakin police chu a han pe a police chu se thlum chu alak hnuah chuan ka hril non le ang che ni tin se thlum hi min pek ji ngai don ania min pek lo vai chuan ichunga hian enge ka ti thei i hre khopang ti in a vau zuya to ma chu ril ru ha hle mai chu ta khongai na di le im sar ni tin hetiang ka pek je chuan eng thamma hlep ka nei don si lo voin bak chu min hre thiam ram ro heng se thlum te hi bazar ka lei chhon ve tho ani a ni tin ke ji thum ka pek je chuan engma lo ka nei don lo nia ka tin mun hi khongai takin min hre sakla tun tum chaw hi min lak sak mai ro a han ti dek deka chu thu hria chuan police chu a thin rim zual sawa naupang tunge ka ni hre du tak takami duai min nek don tlat mai helai biela in cha si ka ni ti hro helai ka thu chu chu zom vek tur ani mai ka thu in hel chuan kaman tak tak hre hau lo che nia ti tur pui mo dang ka ne wain ka kal dona ni tin ka lo kal ji ang voinanga min pe lo ni chuan ka thil ti tur chu i hre khopang irin phak bak thilani ang i ngai tu phak bak hrom tak in ka siam mai che chu chu hro ti in motor lam chu apan san ta a police kal nu chuan to ma chu lungai takin a thuwa ni tin chu tinga rong kala se thlum pek zia chuan a hlok lo tu zia angai tu a ani na taka chuan se thlum a zorna tang hian a hlot tam ngai lova ni khata a hral tha deuh changin dollar som panga chawte hlo thina chu tianga hlo lo ni chu atam zo kani aril ru chuan van doi bi kein ti hle a an open line lir hinga wangin a chhum ten thiveka en kol tu pon nei lovin ama in a in tung nung chowa chu ta chapa se thlum zorna a hle pa che thei si mamo dang lo nei ve bok nen police in ni tin se thuma lak sak ji don chuan
engma atan hlok na om don si lo van tu na hi achunga thleng ring don nge achunga hlim na hi ala thleng don ti hriat phak ani ta hau lo atu ka lo ni a dan pa nga in to ma chuan a mun ngai a chuan Serthum chu azua le a reivak lo hnuah police motor chu lo kal le in abula ron ding le a ma mi bok police chu ron chuakin toma ma chuan dingin tlangwal ka Serthum tur chu ilo da thang te em kam han mo ania duty na tur dang kala nei nia a han ti a toma chuan nge ngol takin khongai a han ti le a sar khongai takin min lak sak to lo ram ro kalak na angjat talimin le sak mai ro chu te lo chu ka hlo vek zo kan nia ni tin min lak sak chuan ka sum do na hian om zia nei don si lo ril trama ka thi phal lul su har sa takin poisa ka thok chu ka min lak sak zel chung ka thorim na hi engma lo mai ani don sin nang ni chu thlatin loin neya ke chu tuna pot thil ei pur na tur tak ngial po ka nei lo sin sar khongai takin min lak sak to lo ram ro aman chan ve talin min lak sak ram ro ti in khongai na an ngen le a chuti lai chon police captain Jennifer chu om na ria inspection nei na local ve meka chutia police zonia le Serthum zor toma in belai chu lo mu in toman khongai na adil lai le adil dan chu mu in alo hra ve vekani chuta police sergeant zoni chuan nopang iti avatam ve i hleb lo wa ka boilo hilai bila thu ber kani angin ka ti dan danin i om turani ngoreng khan Serthum chu bukla min pe vat ro chuti ni lo chuan lu lam le mong lam hrelek lovin ka soi sameng che hun kho ral man kani lo ania a han tia chuta to ma chuan khongai dil le in sar ke hi mer thei ka ni ti i hai ka ring lo chung te ka nei lova chen na in ka nei hek lo kanan khuwa ti hre om zual hi i du bi ka ring hau lo heng ka thil zora ka hlot leng te ba ki nei ka nei lo ani min khongai ram ro aman chan ve tal min pero ti in kutsuin an dil lom loma chung thu a soi zo chuan police sergeant zoni chuan toma maya chuan a beng popa i tong tamma ma ta ni e ka in sum theina in atin to lo min no lui tum mia su chiang zo kin kan threlang che zela choi e chak ni lo chuan rang takin Serthum chu min pe mai ro ani lo chuan karap thlak zia i mu chho zel mayang an tia chung an in biak na zong zong chu police captain Jennifer chuan chiang zo ka hriata du wangin bolho bom phena tang chuan alo ngai tharenga sergeant jonian toma abenga mu lai phe chuan a thin rim kher mai police che dana chuan alom lo hle a police chu hoi hom na nen engkim kan ti turasin hetianga mi thila thlona adu du alak du wanga kuthlak chu diklo sin ti in ain seru na sa hle mai ain sum zo lo tre pani Mahse thil thleng chiang zo ka la hre ta du tlatani chuti lai chuan tomarel runal tuk chu a trap topa ti ngai ne dang a hre to si lo ril runa le trapur chung chuan Serthum chu bukin police sergeant zoni chu apele ta ani police sergeant zoni chuan Serthum chu alak nu chuan khatiang lem chan khani danga min mu to turani lo ni danga ka Serthum tur ilo da lok lo ni chuan a aina sain i chunga ka che tawang an tia chumi hnuah motora lutin tom chu akal san le ta ni police sergeant zoni kal hnu chuan tom chu ril run na takin Serthum zorna bula chuan thu in atrapa chuti line police captain Jennifer chu abula chuan lo kala tom hena chuan police pakhan enge soi engwang nge aben che tin an zota tom chuan Jennifer mu chuan police thoni wangin sergeant zoni ang thoni arina wangin a hlau ril ru hle a ba deu nu e changin engma wakani love ka Serthum zo lai min lak sakani ate ringota captain Jennifer chuan thil thleng zep thren nei ti hria chuta Mahse kuthlak tu chen omlom kepon ka mu cheu lom achan dik tak min hrulro police in achan omlovin civil kut kan thlak mot ngai lo hei hi thil serious takania enge chan min hrulro a han tia chuta toma chuan okhur deuh chung hian mam nimin khan police lo kalim helai ka thil zoro wanga ka choi ngai thu ron soya helai vela thu berani ti soin ka Serthum zo lai min lak sakin nitin min lak saka tumji obok cheng khatma min pedu si lova akhong ina ka deal point
enga ma ngai si lo nimina ka phal lo chung min lak saka voina aman chan vetal min petura ka dila wangin kut min thla ka ni ti in an thrila relo ten ngoi de tin mam mir thei ka ni a ni tin Serthum bazar a lein helai hmuna hian ka zuar chawng le thin chung ko thalna lep tlem te chu kai tu te leinan ka hmang ve thina Mahse tu nang ani tin police pa in Serthum min lak sak chuan engma hlo ka nei thei don si lo enge ka eveta kanga enge ka inveta kang relo te a thi bak chu ka ma hian om lo ti in lung che takin a tap zoi zoi a chu tia to ma chan chen a hria chuan captain Jennifer chuan a khongai kher mai chung te nei lo an zot le a nei lo chung te tu ma ka nei lo kum som lian ta khan lim hinga wangin an theve ka ni khata khan tu nge dam chok om ti po ka hrelo tu ma chan chen ka hria zui lo wangin an theve ka ngai a han ti a chu thu Jennifer in hria chuan a hun kal to hra chuak zoka ani po kum som lim ta lim hing na tak tur to ani tlatani besini takin to man hena chuan a hmingan zota to ma chuan to ma ni thu a hril chuan kum som lian ta lim hing an torna a unau pa to ma kha a hra chuak zoka to ma ngei kha ni ring bokani Jennifer chuan unau nei lo an zot le a tom chuan a nei thu lo changin Jennifer chuan i unau nu chu ilaksha rengem a han ti a tom chuan la hriang muila chung la hriang Mahse khal li nginga khan an thivikin ka hria adam chu thu ka hrelo lo dam chuk ta reng poni se khoya nge tu na hen om po ka hrelo a han ti a chuta Jennifer mi ta tang chuan mi tui lo luang chokin to ma chu an ku a kanau min ngai dam ro ke hi i u Jennifer ka ni a kum tam tak chung ko lo hrelo che a he tiangin yom ti kha si lo tin lung chet aken atapa an unau chuan lung chet taken ko chung hian an trapa chuta Jennifer in Sergeant Jonian ati dan zong zong chu chip chiar taka hril tur hian a han tia tom chuan Sergeant Jonian ati ratanga ti dan zong zong a phal lo chung Serthum lak sak dan te kute thlak dan te chu kim takin a hril ta veka chu thu Jennifer in an hria chu thinrim kher mai apo ke lo chau hi ani ber toman hena chuan ngai dam dil non le im i u hi min ngai dam ram don nia ka lo hrelo rei em che ni i lo hre om rei hle mai tu hnuah chuan Serthum i zor ngai to lowang i u hi police captain ka nia keima polin in ka nei to bok vo in atangin ka inai omanga i in ani ve to bokang tu manan ti boi to lowang chenga kutpon thak to lowang che kha police pa khan athil ti diglok uzia a hriat angai ni achunga hremna ka lek nge yang a hna hi a chum chom kher lowang ati hnu chuan kalro kan inei ho photang atia an unau chuan Serthum zo lai po chu hrechang to lo chuan in lam chu an pan ta ni Jennifer te unau chuan police sergeant Joni chu chiang taka man ngei an la tum fana mi puile police dang thret chian tura chu athil ti dan chu police sergeant che dan moi lo tak chu tilan tumin ruwa manna an siam dun ta a atu ka lo ni a tom po chu Serthum zuar tura in siamin a thuan mo hak lai a chuan aruk theng bering camera an vor hu a tom chu a hmun ngai a chuan Serthum chu zuar le in Jennifer pon civil thuam hnuah in thuamin a pia deuh dor bula chuan alo bi ru a reivak lo hnuah chuan sergeant Joni chu police car a chuan local le in tom bula chuan a ron ding le a tom hena chuan nopang voin hian hun ka nei tam lo ania ilem chan mukwal vel turin hun ka nei lo ka Serthum tur chui buk to em khoi ron la ro an tia tom chuan tum dang a lo thon mel takhian sar nimin po khan lo pakhat ma ka nei lova keini ang thei jok ten har sa taka kan tho chu he tianga min lak sak zel chuan ka ma khuwa thimasin he tiangai ti hi iti dik lowani mir theita chan voi ra be sakani a han tia chutia toman an ti chu police sergeant Joni chu a thinrim kher mai ben sok pa hian nopang khatianga mi zil turin tunge ini nangni ang mir thei fa ini a keini ang police officer khatia mi zil turin ni mi ngoi chip chamro Serthum chu ron lala itana thani mai zel bang zu chu idu tak tak mi khatianga min han tong khum thakha i jak chei na nge mir thei fa mai mai ti paina han beng le soka
chu thil lam hu chuan police captain Jennifer chu a thin rim kher mai man mo takin a bi ruk na tang chuan ron tlan chuka thin rim takian sergeant Johnny ma chuan adinga sergeant Johnny i thil ti thin dan diglo takhi ka mu vek ani tu na khan i na tang suspend ngali ni ang ati ta piep piepa sergeant Johnny chuan chu thu an hriat chuan captain Jennifer ne na chuan ngai dam dilin mam khongai takin min ngai dam ro thil poi takati ani a han tia Jennifer chuan thin rim tak bok hian i thil ti thin dan chu ka mit nge hian ka hmuwa ka ngai dam mai the ini lo mer thei ten har satakan tho chu sa a thlonin ni lak saka aman chan vea leitiran tum chepon i du lova aman chan ve po khan leila alla hlo mang lowasin nang chuan thil zor ngai lovin hlo inei thina i hlo po tam a hlo tam zokin har sataka mira thei jok ten poisan tho chuna tura thlona nei sakilo tu mamo hetiang ti hi mira thei te ra be na ni a han tia chutia ti chuan sergeant Johnny chu nuiwakin madam ka thil ti chu humala min rem thei tur khopin fin fiana thai nei ngot lo a han tia captain Jennifer chuan fin fiana tha ka du wangin voina heng ka naw tom chuan Serthum hi aron zo le reng ani i thil ti lai kha video in kan record feka tin video chu a han hmuwa chu video mu chuan sergeant Johnny chuan makati hlea rapur chung hian mam khongai takin tun tum chi min ngai dam ro thil lian takate sul ni voi khat ma he tiang hi ka ti le to ngai lawang ti in ngai daman dia le a Jennifer chu sergeant che dana chuan lung oi thei mi alo thin rim takiam i thil ti dan hi ke ngai dam che hian om zia nei ton lo ko thu ani e mi hring za om na chung chang ani a i thu boy hi ate thei lo ani a fin fina video om to a i hma bak chu zel tan ani mele medic lo tlem te wangin department hi kan vai hian dem kan tor pha thin ani a han tia sergeant Johnny po chu a mela ngui sot le mai Jennifer chuan soi chun zomin a hrimhrimin Serthum zuara Serthum ilak sak thin hi kanaw kathisen zom pui nge ni hi a han tia chutia thu sei zo chuan captain Jennifer te u naw chu in kai nang kalta a sergeant Johnny chu ina ho in a roma chuan a oma a khuma chuan thu in a ril ru a ha hle mai a thil te awang chuan in chir hle a fin fina video om tha ti hreng boxi ko ta ein sei fia zo a ring lawani ko ta thu boen ngai tu ni chu alo thlenga ko ta chuan sergeant Johnny po adinna chuan ading ngoi renga abul vela te chuan judge ukil le police chen kha te chu mi puitenen anlo khupa rorel chu tranin judge chuan tom chu zona zo masa tur chuan an kowa tom chu jam deu ma se u naw Jenniferin puiti hria a huaisen pha sot mai judge chuan tom chu zo tin engthil nge ichunga thleng min hrul ro a han tia tom chuan kum ko chung ni tin Serthum to lai lir main ka zuar thina chu ko Serthum zona lo chu kai ve ber ani thin he police pa hi local trinin chulai vela thu ber ni na chu chuang takena no soi thina Serthum chu ka pek lo chuan zela min da min vo thin aman za ve le tura ka ti point adu ngai lova a thin rimin ka bianga temin beng thina ni tin keji thum tal lo da ji turin min tia soi sakate min vo thina ni a han tia chutia soila chuan ko chuang min puite po chu ngo rengin an lo oma uluk takin an lo ngai thla ni judge chuan ani fin fi nai nem a han tia chuta chuan mi pakhat lo dingin o nei ye video kan nei ye tia ron soin chu video chu a han play chun zum ngala sergeant Johnny to ma an khum lai te a beng lai te le Serthum lak sak lai te chu chiang takin alang veka video top nu chuan ko chuang puite chuan thilom dan zong zong an hria chena van chuan sergeant Johnny chu rem nge sen ti ni chu ti lai chuan Johnny chu adinna zak takin alo ding kun tlok tluka just chuan Jennifer chu statement pe turin a han tia Jennifer chu in ring tok ti hriat takin jasma chuan adinga just chuan i thil hriat min hril ro le a han tia Jennifer chuan fe fel fai takhian thu sei tan ta a he police pa hian ka hmu lai nge in Serthum zuar to ma hi a Serthum zo lai a ti dan hi ka hmu vekani fin fiana ka hmu thei zong zong kala khom ta ni tin to ma hi reita ka hmu to lo ko unaw pa ni a
police officer in athu ne na hetiang mir thei ma aman dan hi thil dik lo tak ni mir thei te ra be na ni a han tia chung thuan hriat nu chuan sergeant joni tran tu te po chuan tran po tum viau ma se fin fiana that em awangin engma antana sot lawani judge chuan thutluk na asoita joni hian thil dik lo tak tin athu nei na manga mir thei te hnuai chi in arab beta ko chuan thiam lo a chan tirani a hna tanga ban turania kumnga jela tang turani a han tia chu thua hriat chuan sergeant joni chu angui hle a police in an man lai te chuan atal na sa ve hle mai chu thu an han hria chu Jennifer le tom teu nau chu an hlim hle a an mit tui te lo chuakin chu mit tui chu lungoi na mit tui ni lovin lom na mit tui ani zo kani ole khati chung khatun tuma video te chu alo ni le ta ngai thatu te milo thlir sak tu te in zawrh in hun man nuam vek ule